ta ban na phun tur tle ma zong kan khai thanga ka pa lo zuk chuk to a akung chuan mi pahnih in voin chu mi lo pui dawn bawka kan thahnem deuh hlek dawn kan chuk thla ang he tah ke ka langai he lai khu lai zon velah khan thlang deuhah khan kan kal thla dawn ni kan thleng thla a he nimin lamah an lo thawh belh bawka an lo in khuh ve dal tawh khu kan thian te pawh khutah an lo thleng tawh nih khu mawi ve tawh nia heng ho hi mulching ho zawngah hi chuan pan hnah kan tianga a then laiah hi chuan strawberry tlem a zawng te pawh ka phun ve ang chu voin chu mai an te ka sik anga chuan kan thian te ho te nen kan ei tur ka bai anga thlamah te chung chu ka tih tur chu nia fanghma te luah tur a awm em ka en lenga hei phun chakin an in ready at tawn ni hi terrace hi kan hai vura trichoderma leh wall thahna hlo velin kan kapa ti hian kan up hi ni sarih kar khat vel kan up anga kar lehlamah chuan a phun luh theih tawh mai ang kan tih hmasak ho hi chu khu lampang khu ka hmabak tur chu nia maw chuan voin chu tiang hi kan ti dawn ani heng pawh ni se fanghma lawh tur ka hmu kan lo phat te ang kan thleng chiah a fanghma lo ngalang la awm leh kur tawh hei hi awm a chuan helai mi hi lawh thei ni ngam hei pawh lo lawh theih leh tawh lam hei la leh ila hei chu la sen hei pawh sen helai te pawh hi sen a awm a a dang chu a awm lo nih hmel helai pawh han ka la hmu he mase tha vak lo hei chu lo awm leh lo awm leh salai mi se saw sen a uai nel nel tah khan lo awm leh he lo awm leh ve lo ve ala sen ma ma emaw sen lo tur angai ang la ve la leh tapang dang awm emaw hei pawh che mai te ma se lang na ka va har e nal puta o hi lo awm kuk mai la leila chuan hetah han lo uai dun thuah bawka la leng lian tha ava sak ve ya hei ti leila tla dun thak mai ya zong hi ka lo leh a bak chu khawtah huan hmangah mai an te ka zuk sik anga tian han thawk teng han molh a hei midang chuan ke chu voin chu ka hna chu ka sait ang khan mai an bai pawlh tur te ka va zawng anga mai an ka bai anga tian tul lo ti ni mai changkha te thlak tur a awm em kan vai angi bawk bawn pawh salo a changkha hi in awm em changkharah in awm em he khulai khum hmun chu awm a tiang te hi kan vai ve nge oi ra awm chhun ka la ti tla zuia nimina ka paina ran vai tawh a
to lo mai thing kan hai vel chinanga changkha hi mu har lu to ara nen hen na hi ronga in ang tlata ne la hi bak bon pakhat chu thak tur chung phun hla ve hela ila chuan khu lai dum khu bak bon ra mo te ka ti vel chuanin hela mami hi chu ala sen ma amang em o la thawang mai an thaka ara he ka lo chak to sia ka lo zo zel meng ti chu la ma chan ma in ka zelanga sam tok te thak tur om theng em o he chu la te ma ka la lawang tok te hom he thaka lang bai thaka lai mi chu la te le azwal em e la lo ma yang kom e ra hi la tam lawa tur po ve le hlave he chu chia he tam e la le ila he chu ten lo in khai wai me ro se a chi tla tia ka po tha he ta te po e lo mai ka lo nei ve ni kha po lo ra bor ve ni sa lo to na thado ne he han par ve tik tiak to me kha lo le de yang hadang he chu hala sen de wa he aten a thena lo min le to ang lo ya sen te in han oman he hadang chu he ta hi lo om le khan sam changkha chu hadanga om mel si lawa du to ka hi po lo ra sen ve tik tik a hi a kung chat ngai to en party kha khoi la hian ni om kha party zong he marcha te chu lak tham pon na ni lo ni hi hei ha lo ra ker kun mai se ka vat ve he party chu he lama mi hi dong em e hi siklak de yang te hian party mai an bai thak tur kan la hang ta hian he lama mi hi thak tam vak po ngai la tlem kan la bokanga rim tuine o tam lu tuk ngam o to ro se leng ser hi omang em o leng ser zo na ngai ni lai nai chan om me lo ve tam han ra ka king la va kan ul tle thai me yang chuma ya ne ka pot nei don nge tam chin a han lam yang he lama po han om hin la le ang ya a chin a ten ul tliak hok mokilani men tam lu tuk lava to ana ya chave fe ni om chun ma se bok bot ka mule he lo le ang hala no ang nga ma se bai thla ka la ve shimang tui nai re ul tuk he bok bon he to me chu kala lo mai do nam ni le hala te deuh em ai ka sha thiam lo ha vai mem te ke mu ka chak om to leng ser hi tam lova mai an bai thla ka du box ya ka zong ani hi leng ser om ang tur hi
ka mu lo hle ni kha chu chuan ka hre ngei mai a hengah hian leng se ri omem hiam chuan hetei ka om lo ti te ha thlak si hei oma lo ti nga le te hi hei lo oma lom pai thlak tur kan lang e ti hian tlem te chau kalanga pai thlak tur tlem a zawng ten lo chor ve le mai ang chung hei tok mai ang a eng lai a chuan ara ala om lem lo par tan chau ani ome nianga chuan han tam po han lak tur vak po om lo ri ana lo ra thadwa do ro o lo ra do anga chang kan lo lo don chu lom kan lo he sak ang chu o sam tok he la ve le ila he chu lak thei to hin ka sha len ser he tam lo ve a kung he har chapui po halo ra ve lom he te an ra ma ve reuh karin ain kan the na ti khala rei lo sia hem lai chu lak tur em a om lova leng ser pa mo le hlawe leng ser hi tlem a zong la leng he chuan tai mi te kan la leng chuanin an tam kha khong ka mu cheu kha hi ni hi chu lak tur po om pun ka shela ve a kan sikang lian te pan hi hela hen lo boka vau lama he chan ma nia ka kal thalu vak lo ka lau deuh ya ka shitlang bok si thing tu luanga pasi tlem a zong ka mu hlo mai he kan lang e mai an ban thlaka pasi ni em tur a chuan ka ngai kan ni in ka sha la phei photi la suta ka zo tang huar vel thalo ve lo huar vel hi kan tlem khopa mo khi lai ka ra po khanom pakhat la bon turu rap thak lu tuk lo ni hi kala chak lo atui hai lo he lama he na om pasi nim o ka zot chinam ka kalanga khatana ka zot phei chinanga lo ni lo chan thi phiar te po kha om ve a thi thamwan na kha la nei lo box ya ka verin a dam kur la he chan thi thamwan na nei hi har fel ka te lai bok bon hi chu sing ngal mai he la te na tu kana lawang bok bon la mel khu lai bok han te om ase kala lawang me te mai om hara hi ha lian lo ve ma se lak thei to thang hatlu de wan e te zong he mai an bai khop han thor la le lok mo mai an bai thla khop tong om an thor po hi in bula kan nga te reng ne harama hian hom lo na tu ka lama me tlem kan la ve lenga tui ton o
Party nè kan sia mga mo phang ma hi he ta hi hara te hi lo trade de e hi pai de yang kung ten chiat pha ve langa ti la pai de yang he lai te poi sen thar lo zela hai ha phun lu chak om to khop mai pan na bo hei ka thil valak ve zong kha hei an thur bok bon sam tok changkha pasi leng ser le pardi han tam hi chu zan bel tur thak ri lo tur he mai an bai thak chakin an in ready at mai to mai ne among lama mai an kan sik ve thung mai an bai tours ha ei tur ho zong chu he so tami pali panga kan nya si tam va ka ngai lova tuna ka lo sik tana he lampang he kan sik lo dawa kan en china me wa si tur chu lo tam vel ang kan sik tan mal mulang chang chor kan te ang te khan ton e lai mit sikila te po si thaya te po si thaya ya chuan tami po kan sikila something po han kan lon chilai a amen thil dang mai ang lo kha chu amen om chang ka du nia dan lo nia hazi ka lo lor fel fur mai he lai te pa kan sik mal mol ne si chakin an lo lor fel fur mai ne kan sik mal mol che o si chak boka tami po he kan sik le ne he te po ka sak ve ka si bel ze langa te po he lai bora remote po hian zik si tur tam hle ne tin hai sir sarasin lai po he si chakin an lo loran hi kan si ka chu lai bora remote po kan du tok the me dan tong he ka sik to me panga e tan chu tam ma tong du tok phatang he si tur chu lo om nual tho he lamba he classic lo du tok phatang tan thlama king chawanga khan bai phatang e chhun me turin an hi kan hik mol molanga a thak tur te hi he lo in ready na sa to mai sia chuan kan bai ser serang mai an thar han bai ser sor hi chu tui ne ka tharau chwa pa nge ya bai hi tui nai zia hi tui don du tok
일단 인추ang 이게 참 영어로 많이 끊기 간다운 거가 그 samchokte bokbonte asite bela kadanga tuiso nuwa hi ka thlakanga min don che pa pardi le lengser le an thur chu kan thlak chawang pho hi alve hlia hlia me thingpui in chuan chungin hei kamai an baina tur point ready to a heta hi bai tur ania chungin an na tho kan ename thang thuami kun na thok tu lo ting thang thuami huana pasal thazedinga spray lai kan lo nang thuna mo mai holami a kamaya dum mi pasal thazedinga kun na thok tu lo ting thang thuami huana chi ko dharma spray me kani zo mi ti khan khu lai zong zong kon ti zo der to khu zong zong thaya he lampang he kho an ti le don mek ani he thing pui chuan chu so ve ta sha me sa ve tan lo om lum ro se mai an kan bai tawe hello so bor se la tui don ani o mai an hadum thalom sin kan bung bel hi ram hla berami an man nu kapate lo eng lo ne engoi ro hi chuan chanila thatakang a chuan hadik don hi chuan chan lovin ka tia boduang kan tilokang ti me ka tiang lasa em lawang chuma hi lasa lo hi belvalami tizong tu ni mo kan chuan chan ve shimang ti khan satpo sa so tang ti ka chuan he hal ve hlia ni an ka bai chungin kan chai na tur chang el tlai mi hi kan sat lokang chang el ka pha dai to a ta han fang ma te ka lo chananga mai an bai tur po so bor to a wan bok pon te sam tok te khotle min so ve do se ana hi kan thlak anga te han so do bor phat sela ka thil bai hi mo te han pum hian bok pon te ka thlak top pa te han apoma el turin tu yang ka tia hawa in ka chan lo apomin ka thak top so bor a na thak to ang tai to si a ana hi ya kan ti som de wanga ka thak to ang kan try som de ule ka
suak ta tu don kai na thla ma changa lan dan lo in khu var ve ta pur mai tlai song song he zauta a khu lai khan la ti ma bak ania then so la so thlai man an thlawa